Pathian thu zir tura lo inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, a thil tih theihna te inza hnenah lo thleng sela. Kan Bible study tur kha a tawi ang reng khawp mai a, amaherawh chu a tawi ang hu khan sawi tur a tam a, tin sawi tam viau khan a fiah loh dan a awm ve tho bawk a, a chhan chu leh Thlarau Thianghlim chungchang leh Thlarau Thianghlim hnathawh hi chu Kohhran hrang hrangina kan pawm dan leh kan sawifiah dan theih ang lo nuaih mai a. Chuvang chuan sawi thui viau khan Kohhran pawl hrang hrang inkhawm te kan ni a, a chiang lo thei a awm ve bawk a, chuvang chuan ih a kan tana pawimawh chin tur an kha sawi tum ta ila. Chanchin tha zawn a ziak bung 16 chang 12 tanga chang 15 thu te kha a nia. E Thlarau Thianghlim chungchang hi kan ngaihtuah na kan ti uluk a ngai khawp mai a. E Mimal pawhin Tin Kohhran pawl pawhin heng hi kan Kristian nun atana thil pawimawh tak kan inghahna, kan chakna, tin kan harsatna kan manganah pawh min tichak a min thlamuantu tih a nih avangin Thlarau Thianghlim hnathawh te tin Thlarau Thianghlim hi tunge a nih tih te pawh hi kan hriat thar fo ngai, kan hriat tawh hnu te pawh kan hriat thar leh fo ngai thin a. Bung 16 chang 12 tang hian chhiar kan kan chhiar a, kan zir tan ang a. In hnenah thusawi tur tam tak ka la nei cheuh va, nimahsela tunah zawng in tlin rih lo vang. Lal Isua Krista hian zirtirte hnenah hian Thlarau Thianghlim chungchang a hmahin a sawi teuh mai a. Tin, hemi hmaah pawh hian Isua Krista hian khawvela an awm dan tur leh a hnung zuitute nun dan tur te, an awm dan tur chi hrang hrang kha a sawi teuh tawh mai a. Chuti chung chuan Lal Isua Krista hian a thih hun a hnai tawh an man dawn a, zirtirte hnenah hmaichhanah engmah a sawi thei dawn tawh lo tih kha a hria a ni. Chumi ni vang chuan sawi tur tam tak kha la nei a, amaherawh chu mihring hriatna famkim lo, mihring hriatna chak lohna avang tein Lal Isua Krista hian intlin rih dawn lo va ni, a ti a. E Hmaichhana zirtirte hnena a zirtir hun kha a tawp dawn hnuai a, hemi hi pindan chungnunga zanriah an kil an kil laia Isua sawi kha a ni a, Gethsemane huanah an kal chhuak anga an man tep tawh si a, mahse Lal Isua hian zirtirte hnenah hian sawi duh a la ngah si a, Mahse sawi a rem tawh si lo va, i han ngaihtuah mai pawh hian kan nu leh pa te hnenah emaw, kan fa te hnenah emaw thihna avang kher lo pawhin inbawm bosan dawn pawhin thil hrilh tur, thil sawi tur tam deuh la nei mahse sawi rem tih sawi rem tawh si lo. Khatiang ang dinhmun kha han ngaihtuah ta ila Lal Isua tan hian a hrehawm dawn hle mai a. Chutih rual chuan Lal Isua Krista hian sawi tur la ngah hle mahsela ih mihring hriatna an famkim lo va, ih an hriatna in a dawl zo dawn lo, vawi khata hrilh vek theih a ni bawk lo va. Chumi ni vang chuan Isua'n thusawi tur a la neih tam tak te kha ih Lal Isua hian nakinah Thlarau Thianghlim lo thlen hunah chungte chu ih a la hrilhfiah dawn cheu ni, a ti a. Tah chuan Lal Isua Krista hian thusawi tur tam tak a nei hi Bible hian engte nge hi sawi lang tawh lo va. Amaherawhchu chu Bible atang kan zir hian thil lang chiang tak hlawm thuma sawi fo thin a awm a. Pakhatna chuan Lal Isua Krista hian. A thih tur thu leh a thawh leh tur thu hi a sawi a zirtirte hnenah khan. Mahse, Isua'n a sawi hian zirtirte hian an la man lo a ni. Chuvang chuan an hriat fiah theihna tur atana Lal Isua hian hrilh sawi zel kha a duh a. Tah chuan zirtirte kha chuan Lal Isua kha Messia, Messia chuan an pawm thlap mai a, mahse engvangin nge Messia khan a tuar a ngaih a kraws a thi tur nge tih kha an la hrethiam thei lo a ni. Lal Isua Kristan a tuar tur thu a sawi leh mana awm tir tur thu a sawi pawh khan an lungngai a, an ngaihtuahna kha a chi ai ringawt ang e awmzia kha an la hre lo a ni. I Lal Isua Krista khan i khang zawng zawng kha Hrethiam, hrethiam lova an awm kha hrilhfiah te kha la duh a mahse a hun a tawp tawh si a, hrilhfiah thei, hrilhfiahna hun awm tawh lo khan a kalsan a ngai a. Lal Isua Krista hi beram talh tur a kha a ni. Tin, a thisenin mihringte sual a tlem fai anga a thawh lehna chuan thihna thuneihna zawng zawng a hneh vek ang tih te kha Lal Isua Krista hian Zirtirte hnenah an hrilhfiah hriatfiah zualtir kha duh khawp mai a, chungte chu sawi tur tam tak ka la nei a tih zingah hian Isua thihna leh thawhlehna ina awmzia a neih dana kha an la hrefiah si lova kha an sawi kha Isua'n a la duh a ni tiin Pathian thu zirna hi chuan sawi thin a nia. A dawt lehah chuan Kohhran a lo piang dawn a ni. Tia kha Lal Isua Krista hian sawi a tum zing a mi a ni tiin sawi fiah thin a nia. Chutah chuan zirtirte kha chuan an beiseinaah chuan Israel te tana Lalram, Rom sawrkar thuneihna hnuai atanga an chhuah a, Israel tan bika Lalram hemi political kingdom a kha lo ding turah khan an beisei tlat a ni. Israel te an chungnung vena hun tur, khawvel hnam te pawhina Israel hnam an dahsan em em na hun tur, thuneihna an chan ve theih hun tur khami Lalram kha an beisei a ni. Mahse chu Lalram political kingdom chu ni lovin Kohhran Judate leh Jentail zawng zawng pawh an len vekna, rochan pawh in ang vek an channa, chu chu Lal Isua Krista ina i a thihna a thihna avanga lo chhuak tura kha a ni a. Temple inthawina zawng zawng a bo vang a, i Temple inthawina aia ringtutin hnena Thlarau Thianghlim i chenchilhna an chan turte Krista taksa tipuitling tura Ringtute hnena thlarau thil pek hrang hrang pek tur an nih thu te kha khan kha Isua Krista khan sawi duh mah sela a hun a nei tawh loh bakah zirtirte chhinchhiah theihna hriatna khan a tlin tawh lo va. Tin, a dang lehah chuan thil lo la thleng tur khang te kha Isua Krista khan hrilhfiah zual kha a duh a ni. Isua lo kal lehna tur thu te, rorelna ningnung leh sual hneha a awm famkim tur te, lei thar leh van thar lo awm dan tur zawng zawng te kha Lal Isua Krista i zirtirte hnenah khan sawi zel la duh mahse an hriatna a tlin tawh lo va, Isua hun neihna tlin tawh bawk lo va. Heng thu zawng zawng hi Isua'n hrilh duh mahse Zirtirte hriatna khan a tlin dawn tawh lo va, Isua lei taksa hun a tawp tawh dawn a. Heng thu zawng zawng hrilhtu tur chu chang sawm pa thumah hian kan hmu kan hmu ta a, chu chu nakinah kan la zir chhunzawm ang a. I helai hian keini pawhina kan zir tur pawimawh deuh awm ta chu Pathian thu hi vawi leh khatah kan dawng kan dawng sawng vek seng lo va ni. Tin, kan hrefiah vek seng lo va. Nitina Pathian thu kan ngaihthlak kan zir i thin a hi Pathian thu kan hriatfiahna tur atan leh keimahni a rinna kawng kan chhanlenna a Pathian thuin thil tih theihna nei a hna a thawh theihna tur kawng a kha a ni. Vawi leh khatah kan thei lo hrim hrim a, chuvang chuan nitina Pathian thu zir, Pathian thu ngaihthlak a hi keini pawhin kan tum tur a nia. Tin, kan nunah Pathian thu a lo thleng a, Pathian thu hrilhfiahna kan tawng mai lo a nih pawhin chu Pathian thu hrilhfiahna chu kan nun hian i Kan la dawnsawn theih rih loh avanga Pathianin min la hrilhfiah lo a nih chang te pawh a awm a. Kan nunina a dawnsawn theih hunah chuan Pathianin Pathian thu kan dawn kan hriatfiah loh reng te pawh hi chiang takin min hriatfiah tir thin a ni. Chuvang chuan vawi leh khatah Pathian thu kan dawngsawng vek thei lo, kan hrefiah thiam vek lo va, nitina Pathian Pathian thu kan zir te, kan chhiar te, kan ngaihthlak te, chung chu kan hriatna ina a tlin thlak tawk a ni. Tin, chutah pawh chuan Pathianin Pathian thu kan thinlunga lo thleng kan hriatfiah mai thei lo, tawngtaia Pathian hnena kan dil a, kan tana enge awmzia tih kan dil pawha a hrilhfiahna kan la dawn mai loh pawhin beidawn lo a ni. Chu chu Pathian aw a ni lovang tih rinhlelh tur a ni lo a ni. Chu Pathian thu a chu Pathianin kan dawnsawn theih hun takah kan nunina chu Pathian thu chu a mamawh leh kan nun leh Pathian thu a inthlunzawm theih hun takah Pathianin min hriatfiah tir thin a ni. Chumi ni vang chuan Pathian thu kan dawn kan hriatfiah thiam loh, Pathian hnena kan dil a hrilhfiahna kan dawn mai loh te hi beidawnpui tur a ni lo va, a hun takah kan dawnsawn theih hunah Pathianin min hriattir thin a ni tih kha zir chhuak tel ta ila. Tichuan chang sawmpathumna ah hian nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u. Ama phuah chawpin thu a sawi dawn si lo. Thu a dawn apiang chu a hril zawk ang, thil lo thleng tur te pawh a hriattir ang che u, a ti a. Helai chang hi a pawimawh khawp mai a. Hetah hian amah thlarau dik tak chu a ti a, E, kan Bible letlingtute hian thlarau dik tak tih tawngkam hi an hmang a. Chutih rual chuan thlarau dik tak a awm chuan thlarau dik lo a awm tihna te pawh a ni tel thei bawk a. Kan Bible-ah pawh thlarau dik leh thlarau dik lo thian hrang tura fimkhur tura min zirtirna te kan hmu a. Tin, chutih rual chuan thlarau dik hei Mizo tawng ah hian then hian hei thudik Thudik leh thutak hi an lo a ni, han tih te pawh hi an awm a, a in an loh a chin chu awm ngei a, mahse a hranna pawh kha a hran viauna pawh kha a awm lo ve bawk a, heti lai hi thlarau dik tak tih hi a awmzia tur takah chuan ih Thutak thlarau tih maw? Thlarau thutak han tih kha chu Mizo tawngah chuan awmzia kha a awm vak lo ve thei a, thutak thlarau tih te pawh khan a dik thei mai thei a. Engpawh ni se, thlarau dik tak tih ni emaw, thutak thlarau a ni emaw, thlarau dik tak, thlarau thutak tih a nih pawhin a sawi chu thlarau thianghlim sawina kha a ni tih kha a chiang reng mai a. Tichuan, Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah chuan thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u, a ti a. Thlarau Thianghlim hi tunge a nih, enge a nih tih hi tawi tein han zir dawn ta ila. Zenah hian keini ho, Pathian thuzir ho hian Tih kan rilru khan chhang dawn ta ila, Thlarau Thianghlim hi tunge ni tih kha han chhang dawn chhin ta ula, engtin nge in sawi fiah ang? Thlarau Thianghlim chu min ti chak tu ni te kan ti dawn nge? Ah, zanina kan tantu khan Thlarau Thianghlim hi tunge ni tih kha tih tawi tein tih han sawi lawk teh se a, kan kan request teh ang. Khawngaih takin ka la hman lo a, min ngai dam. Umm e eng pawh ni sela nia Thlarau Thianghlim hi i kan chian ang a, Thlarau Thianghlim tu nge a ni? Kan Bible ah chuan Thlarau Thianghlim hi Pathian a ni. A ti a. Tirhkohte bung ah thiltih bunga chang thum leh chang liah khan Thlarau Thianghlim bum tur leh ram man a then zep turin a tia dang kha chu ka chhiar zel lo vang a, mihring i bum a ni lo va, Pathian i bum a ni zawk e. Thlarau Thianghlim hi Pathian a ni. Thlarau Thianghlim hi tirhkah a ni lo va. Zainah hian. Trinity Trinity pawm lem lo kan lo awm a nih pawn helaia hi min lo hrethiam bul a. I Thlarau Thianghlim hi Pa Fapa ina an duh apiang an thawh tir tura an tirh kah a ni lo va ni. Pathian a ni. Hei hi Mizo Kristian tam ber hian Thlarau Thianghlim hi Pa, Fapa aia hnuainung an an mamawh apiang thawktu anga ngaihna hi an nei fo thin a, a dik lo. Pathian a ni. Thil tih theihna ah te, ropuina ah te intluk tlang vek an ni. Chuvang chuan Pathian a ni tih laia hi i hria ila. Tin, i Pathian a nihna laiah hian Thlarau Thianghlim hi zah taka, ṭui taka chibai buk tur a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim hi i Pa, Pathian kan biak dan emaw, Fapa kan biak danah emaw aia zah lo leh ṭih loh chu khatiang rilru a kha nei lo tur a ni, Pathian a ni tih hi i chhinchhiah reng a ngai a. Tin, Thlarau Thianghlim engkim hria a ni. Korin lehkha thawn bung hnih chang sawm atanga sawm pakhatah khan rilru a ngaihtuah ril ber thleng engkim chhui chhuak thin a nih te i a sawi a. Tin, khawi kip a awm a ni. Psalm 39 chang sarih khan a sawi a, Chin chatuan mi a ni. I Hebrai bung kua chang 14 a sawi a. Pathian, Pathian hi, Pathian chu chatuan mi a ni a, chatuan mi ni lo chu Pathian an ni thei lo va, chuvang chuan e Thlarau Thianghlim hi chatuan mi a ni a, Pathian a ni. Chu chu Pathian, Thlarau Thianghlim hi tunge a ni tih laiah kha ni se la, khalai chu sawi thui vak lo ila. Thlarau Thianghlim hi minung a ni tih hi tawi tein sawi leh ta ila, Minung han tih hian a sap tawng sawi ta ila person tih person a ni. Tih person tih reng reng chuan mi tihna a ni a, minung tih zia a nei a, duh zawng te, duh loh zawng te a nei a, tih chu chu hetlai minung tihna a tawh hi a ni lo va. Thlarau Thianghlim hi Eng emaw ni deuh riai a ni lo va, Thlarau Thianghlim hi eng emaw thil thli eh thli emaw tih tin tih chhung anga thil leng diai diai khatiang ang chia kha a ni lo va, Thlarau Thianghlim chu minung mize nei tih a ni a, tih tin hna thawk thin a ni a, Thlarau Thianghlim chu tih lungngaih thei a ni. Efesi bungli chang sawmthumah kan hmu a. Thlarau Thianghlim hi dawt kan sawi te, kan thinur avanga sual kan tih te, mi eruk kan ruk te, tawngkam bawlhhlawh leh mi kan hek te, khakna, inhuatna, chapona leh khatiang nun bawlhhlawh chi hrang hrang kan nun khan Thlarau Thianghlim hi a lungngai thin a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi Efesi bunglia chuan ti lungngai suh u, tlanna ni atan amah chuan chhinchhiain awm kha tih kan hmu a. Thlarau Thianghlim hi ti lungngaih thei a ni, minung mize nei a ni tih kha i hria ila. Tam takin a Thlarau Thianghlim hi a thlarau ni deuh riai, a chiang kuang mang lo anga an suang tuah thinna hi a ni lo, minung mize nei a ni tih kha hria ila. Tichuan a lo thlen hunah chuan Thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u, a ti a. Heta thutak zawng zawng a tih hi Johana bung 14 chang rukah khan Lal Isua Krista'n khan, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka nunna chu ka ni, a ti a. Amah Isua Krista ngei hriatna famkim sawina a ni. Thutak zawng zawngah hruai lut ang che u. Isua Krista hriatna famkim ah i Thlarau Thianghlim chuan tih a hriattir ang che u a tihna a ni. Lal Isua Krista i kan tana khawvela a lo pian a, rawnga bawlna te, a hmusita awmna te, chawimawia awmna te, a tuarna te, khenbe a awm te, a thihna te, thawhlehna chung zawng zawng leh chutiangin a nghawng zawng zawng i ang chu i Isua Krista a tel tur zawng zawnga chu Thlarau Thianghlim hian a hriattir dawn che u u a ti a ni. Tichuan Thlarau Thianghlim hi zenah hian Bible zirtu zawng zawng te hian Thlarau Thianghlim hi kan hnenah a thleng tawh em tih hi inzawt theuh ila nge Thlarau Thianghlim chu a lo thleng tawh a, a lo thleng zawk a, min chhuahsan leh nge? Keimahin Thlarau Thianghlim chu a lo thleng tawh a, Thlarau Thianghlim chu keimahin a awm ta reng tih kha mahni lo inzawt ta ila. Thuthlung hluiah hian Pathianin ti tura a ruat, thil thawk tura a ruat bik te chauh hnenah Thlarau Thianghlim kha a thleng thin a. Lal zawng zawng hnenah Thlarau Thianghlim kha a thleng chuang lo a, Lal thenkhatah khan Thlarau Thianghlim a thleng a, tin zawlneite a thleng a, roreltute ah, tin puithiamte thenkhatah pawh Thlarau Thianghlim kha a thleng a. I khatiang khan mi thlan bik te, Pathian nena tih tura thlan chhuah bik te chungah chauh khan Thlarau Thianghlim kha a thleng thin a. Chutah pawh chuan Thlarau Thianghlim chuan a chenchilh hlen ngai lo a, Thlarau Thianghlim khan hna an tih tur Pathian a pek an thawh zuah a kalsan leh thin a ni. Chu chu thuthlung hluia Thlarau Thianghlim lo thlen dan leh an chan dan kha a ni ta. Tichuan, i thuthlung tharah hian Thlarau Thianghlim hi khatiang khan a ni ta a ni ve em tih lai te pawh ka ngaihtuahna lo nei zui ta ila. Tin, chutih rual chuan mi an pian thar hian Thlarau Thianghlim hi an chan nghal em tih te pawh hi inhnialna i awm thei deuh mai nia, Bible ṭan chhan awm ve ve thei. Tin, keini ho pawh hi Kohhran pawl hrang hrang background nei te kan ni a, I kan kohhran ina an inzirtirna pawh in ang lo thluah ang a, i vawiin thlengin chung chu i koh Kristian te zingah pawh pawm dan in ang lo, sawifiah dan in ang lo a awm a. Engpawh zainah hian, engpawh ni se zaina kan sawi duh dana chu mi a pian thar hian Thlarau Thianghlim a chang nghal a ni tih hi i Bible-ah ṭan chhan a tam ber a. Efesi bungkhat chang 13 aṭanga 14 ah khan Inngaihthlak ka rin pawh inrin hnuin amah chuan Thlarau Thianghlim tiang chuan chhinchhiah in awm kha a ti a. Kan ngaithla a, kan kan rin hnuah Thlarau Thianghlimin chhinchhiahin kan awm a ni. Heta chhinchhiah tih hi a Bible kan chhiar a, penpuiin kan chhinchhiah ang kha a ni lo. Helaia chhinchhiah tih hi a awmzia chuan i nem nghet tihna emaw, reh thei tawh lo tura siam tihna emaw a ni a. Chuvang chuan mi a lo pian thar a, Thlarau Thianghlim a lo chan hian chu Thlarau Thianghlim a lo chan a chu, a lo chan nghal a chu A awm reng tawh tihna ang te pawh a ni tel bawk a. Tin, Rawngpungriat changtuah khan, Tupawh Krista thlarau nei lo chu ama mi a ni lo, a ti a. Tupawh Krista thlarau nei lo chu ama mi a ni lo. A awmzia chuan, Tupawh Thlarau Thianghlim nei lo chu ama mi a ni lo tihna a nia. Isua Krista ka rin hian keimah Thlarau Thianghlim chu ka chan nghal a. Thlarau Thianghlim ka neih loh chuan Isua ka nei lo tihna a nia. Isua ka nei, Isua ka neih chuan Thlarau Thianghlim ka nei tihna. Chumi ni vang chu a pahnih khan a inkawp tlat a ni, a lak hran theih loh a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista ka rin hian Thlarau Thianghlim hi ka nei nghal a, ka chang nghal a. Tichuan, i Lal Isua ka ringa Thlarau Thianghlim ka chan loh chuan Isua ka la nei lo tihna a ni. Tirhkohte Bungriat chang 14 atanga 17 khan Samari mite hnenah khan Philipa khan chanchin tha kha a zu hrilh a. Chanchin tha a zu hrilh khan Samari mite kha Lal Isua Krista an lo ring a ni. Mahse Thlarau Thianghlim kha an chan nghal lo a, Thlarau Thianghlim an chan nghal lo a, chu chu Jerusalem a tirhkoh te khan Samaria khua Isua ringtute an awm a ni tih hria khan Petera leh Johana khan zu kal ta a ni. Tichuan, an lu chungah kut an nghat a, Thlarau Thianghlim an chang ta. Engatinge hetah hian Thlarau Thianghlim hi Philipana Lal Isua Krista chanchin a hrilh a, Samari mite hian an rin an rin a Thlarau Thianghlim an chan nghal lo tih hi inhnialna awm tin Thlarau Thianghlim hi Isua Krista miin an rin ve leh an chan nghal lo a ni tih lam pawhin an tan chhan pakhat a ni. Tin chutih rual chuan. I helaiah hian i he thu a background hi hriat tel hriat tel ngai an awm a. Samari mite chanchin chu kan hria a, Samari mite leh Juda te chu inhal em em an ni. Hmun khatah pawh Pathian be ho thei lo. Tin, Samari mite chu Juda te tan chuan Jentail anga bawlhhlawhna nei an ni. Hetah Solomona hnuah khan Jerusalem Israel ram pahnih a inthen khan a a chhim lam ram leh hmar lam ram kha a inthen ta. Tichuan, Jeroboama khan hnam sawm, Israel hnam sawm lam ro a relnaah khan hnam hnihte awmna Jerusalem lamah Pathian bia an kal kha a lo avangin Samari khawpui an neihah khan te Bethel-ah te khangah te khan Pathian biakna tur atan milem kha an insak a ni. Khatiang khan tih an inhalna kha a lo inṭan tawh a. Tin, chutah Jerusalem kulh din thar leh a nih dawn khan Samari mite khan lo pui an tum a, an lo inti Juda ve em em a, mahse pui an tum a, an duh lo a ni Juda ho khan. Tin, hun a lo kal zel a, BC 164 John Hyrcanus-a ho khan Samari mite leh Juda mite kha Pathian an biak kawp theih lo vangin Gerazim tlangah khan Samari miten Pathian biakna kha an nei a ni. Chu Pathian an biakna Gerazim tlanga mi chu John Hyrcanus khan BC 64 khan a tihchhiat sak vek a. Pui leh kel thlun pawlh ang mai an ni, inhal lutuk kha a ni. Mahse, Israel hnam thlah kal zel kha an la ni tho si a, chutiang anga inhuatna nasa tak an nei avang chuan chu inhuatna nasa tak hnam pakhat an nihna pumkhat an nih lehna tur atan hian Juda mi dik tak Petera leh Johana te khan an lu chunga kut ngata thlau thianghlim an chan khan Kohhran pawh lo ding se Samari mi Samari Kohhran ni lo Samari Kohhran a hran Pa ding lo khan Lal Isua Krista ringtute i Kohhran a kha a lo ding anga tih i a lo lan chhuah tur atan Pathian remruat a ni tih kha i helaia Sabari miten a Thlarau Thianghlim an chan nghal mai loh sawifiah dan khan eng pawh ni sela a khawi zawk zawk pawh kha a rin theih tho a. Tin, Tirhkohte bung sawm pakua chang khat atanga chang rukah khan Efesi khuaah khan zirtir hotute emaw a ti a, hei hi Kristian an la ni lo tih hi i chhinchhiah ngei ngei tur a ni. E, kan mi tam tak hian helai hi kan la chhuak thin a, inrin tirh lai khan Thlarau Thianghlim in chang em? Chang lo a awm tih pawh kan hre lo an ti a. Hei hi Kristian te, Kristian Isua khan a ring lo a ni tih hriat tur, zirtir hotute emaw tih hi Baptistu Johana zirtirte kha an ni. Johana baptisma an chang tawh a, simna baptisma chu an chang tawh, mahse Isua Krista an la ring lo a, Isua Krista hmingin baptisma an la chang lo a ni. Chuvang chuan Isua ringa Isua hminga baptisma chang turin Paula khan a ti a, tichuan Isua hmingin baptisma an chang a, Thlarau Thianghlim an chang ta a. Helai hi miin Lal Isua Krista nei tawh hnuah, Isua Krista rin tawh hnuah, a pianthar tawh hnuah Thlarau Thianghlim chu a la chang lo a ni tih sawi nan kan hmang thin a, hei hi a dik lo a ni. Heta zirtir ho tihte Isua zirtirte ni lovin Johana zirtirte kha an ni. Johana baptisma an chang tawh, Isua baptisma erawh chu na chang lo. Isua ringtu ah chhiar a khan la ni lo a ni. Isua an rin chinah erawh chuan Thlarau Thianghlim kha an chang nghal a ni. Chu chu kan pian thar hian Thlarau Thianghlim hi kan chang nghal a ni tih kha helaiah hian i hre tel ta ila. Tichuan, Thlarau Thianghlim kan chan hian Thlarau Thianghlim kan chan ta a, tichuan chu Thlarau Thianghlim kan chan ta ka chu ah keimahni a rawn cheng zawk a, a duh loh zawng kan tih huna chhuak leh ti tichuan kan sim a, Pathian hnena kan kir a Thlarau Thianghlim sawm a rawn lut leh khatiang tur kha Tih nge ni? Thlarau Thianghlim keimahnia awm renga chu a duh loh zawng thil kan tih sual a, kan tih vui a, kan tih lungngaih pawhin a la awm reng tih laia hi kan kan ngaihtuah tel kha a ngai a. Nichina kan sawi ang khan Johana bung 14 chang. Pasarih khan Lal Isua Krista'n Pa ka dil anga thlamuan tu dang a pen chu chatuana inhnena awm turin Thlarau Thianghlim min pek hi chatuana kan hnena awm tura pek kan ni. I thil kan tihsual hian Pathian duh loh zawng kan lo tih hian Thlarau Thianghlim hian min chhuahsan lo. Hei hi Thlarau Thianghlim chuan ka thil kan tihsual pawhin min chhuahsan lo a nih avanga sual tih pawi lo, sual tih pawi tih loh inzirtirna lam a ni lo. Miin Thlarau Thiang, a piang thar a Thlarau Thianghlim a chan a, Thlarau Thianghlim chu a chan a chu Tisa a chak loh avanga a ke pen a lo pe tek pawhin Thlarau Thianghlim chuan a chhuahsan lo a ni. Efesi bungli chang 30 a kan kan sawi tawh ang khan Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai su tlanna nia chuan amah chuan chhinchhian awm kha a tia. Thlarau Thianghlim chuan tlanna ni thlenga chhinchhiah kan awmna hi a keng tlang zel dawn a. Amaherawhchu Thlarau Thianghlim keimahni a chen a, a dawt kan sawi emaw tih khakna, huatna, chapona tih keimahni lama Pathian duh loh zawng bawlhhlawh kan tih khan Thlarau Thianghlim chuan min chhuahsan lo a, mahse kan ti lungngai a, kan ti vui a ni. Chumi vang chuan chhandam hlimna kan neih te, thlamuanna kan neih te kha lak then sakin kan awm a ni. Chuvang tak chuan Psalm 50 pakhatna chang 12 ah chuan chhandam hlimna chu min pe leh ang che tih te kha kan hmu a. I Thlarau Thianghlim hian min kalsan lo, min chhuahsan lo. A chhan chu Lal Isua Krista'n kumkhua kan hnena awm tura min pek a nih avangin min chhuahsan lo va. Amaherawh chu keimahnia Pathian duh loh zawng kan tih hma a hlimna kan neih te, thlamuanna kan neih te erawh chu laksakin kan awm thin tih kha a ni a. Tichuan, Thlarau Thianghlim kan chang ta. Thlarau Thianghlim keimahnia changa chu a then hi Thlarau Thianghlim chang theuh theuh a, a then chu thil ti thei deuh te an awm a, a then chu ti thei mang lo te an awm a, a then chu an tawngtai te pawhin an tawngtaina an tawngtaina thil ti thei deuh te pawh an awm a, tin tawng hriat loh te pawh then nei an awm a, then in an nei lo bawk a, khatiang khan Thlarau Thianghlim keimahnia a chen hian eng thil tih theihna nge keimahni hian Thlarau Thianghlim hian i a lan chhuah tir? Tin Thlarau lam thil pek hi eng anga i keimahnia Thlarau Thianghlim awm hian i lantir tur nge tih lai te hi i a la a la awm chhawng leh duat duat mai a. Thlarau Thianghlim chu kan pian tharin keimahni a awm vek a, mahse chu Thlarau Thianghlim keimahni awm vek a chu Thlarau Thianghlim Zuluin awm su Thlarau Thlarau a khatin awm zawk duh tin Efesia kan hmu a. Keimahnia Thlarau Thianghlim awm a kha Chu Thlarau Thianghlim chuan kan nun a neih tam zelin, chu Thlarau Thianghlim chuan kan nuna thil ti thei a, keimahni duhthlanna ina kan kan inpek tam zelnaah thil ti theiin a lo lang a lo lang chhuak nasa a. Vawiinniah hian ka rilruin tute emaw hi an chanchin tha lo zawng emaw, anmahni Pathian duh lo zawnga an chungchang sawi emaw te pawh ka nei thei mai thei a, tin thil tha lo tih ka lo nei mai thei a, tin keimah atang hma pawh ka ngai viau thei a, ka chapo viau thei bawk a, hetiang khan keimahni thinlung lama zan kan mut dawna kan han ngaihtuah let vang vang hian E, vawiina ka thil ngaihtuah dan te, ka thil sawi dan te, ka nun dan te, vawiin nge khan chung bakah ka rilru hian Pathian lam hi hawi lo reng reng, keimah duhzawng hlirin ka nung a, keimah mamawhna zawn hliarah ka nung a, Pathian lam ka ngaihtuahna awm lo reng reng mai tih ang te khan kha awm thei ta. Khatiang ang hunah khan e, zan mut dawn te khan ngaihtuah ta. Chung hmunah chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna a kha chet tir kan phal chuan chung chu Thlarau Thianghlim nei khan a ti A kang ral zel a, tikhan kan thinlunga Thlarau Thianghlim neihna, bawlhhlawhna, thianghlim lohna, thil tha lo a kan zel khan tikhan Thlarau Thianghlim hmun a chang thuk zel a, tichuan thil tih theihna nasa tak mai a lo Thlarau Thianghlima khahna kha kan nun i a chang zel a chang zel a ni. Chu chu vawinia hian keini hovah pawh hian Kan tawngtai hian Thlarau Thianghlim chu pawn lam atanga dila kan hnena lo cheng tura tawngtai tur a ni lo, keimahni a awm sa vek a. Thlarau Thianghlim keimahni awm sa chu thil tih theihna nei a, keimah nuna Thlarau Thianghlim hnathawh tichak lo theitu tur leh Thlarau Thianghlim tizalen thei lohtu tur kha Thlarau Thianghlimin min hriattir a, chung chu Thlarau Thianghlim maia kan ral tura ka hlan theih tur atana mahni i kan inhlan kha a ngai a, chutah zel chuan Thlarau Thianghlim hi keimahni thil tih theihna nei a lo thleng thin a. Chu chu keini ho ah pawh hian Zainah hian i kan ngaihtuah chian a ngai khawp mai a, engati nge i chak lo bik a ka inhriat a tute emaw chak bik a kan hriat thin hi. Thlarau Thianghlim chu keimahni ah a awm theuh si a, keimahni a Thlarau Thianghlim awm a kha engati nge keimahni ah min ti chak tu tur rinna kawnga ke min pen tir a hma lama kan kal theih tura min ti chak tu thil tih theihna a nih lai khan midangte an kal theih lai khan kal thei lo ka inhriat tlat na kha keimah Thlarau Thianghlim kha a cheng si a awm si a, chuvang chuan chutlaia pawimawh ta bera chu Thlarau Thianghlim keimah a awm hnathawk thei lova siamtu a kha enge keimah ah ka thinlungah daltu Tia hi mahni kan in kan in check a pawimawh a, mahni kan inchian ngam phawt hi chuan Thlarau Thianghlim hian hei hi a hnawk a ni, hei hi a tha lo a ni, hei hi tih ral tur a ni tih hi min hriat tir hi i a duh em em a ni. Mahse keimahni lam hi kan inhawn loh fo avangin, keimahni lam hian kan pek ngam loh fo avang hian Thlarau Thianghlim chu khang keimahni chhunga a chet theih lohna hlan ral phal si lo khan Thlarau thil tih theihna chan kha kan duh lawih bawk si a, khatiang chuan a chan theih lo a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna a chu keimahni an thil tih theihna nei turin keimahni lama inpek ralna zel Thlarau Thianghlim ina a kan ral zelna kha a ngai a, chu chu i zir chhuah atan pawh pawimawh khawp mai. Heng thlarau thil pek han tih te pawh i hei tawng hriat loh kan tih te, thlarau lam thil pek dang han tih te pawh hi kohhran hrang hrang ina kan sawi uar dan hi ang lo khawp mai a. A bikin Pentecostal kohhran hi chuan Hemi tawng hriat loh kan tih te, thlarau lam thil pek, hemi charismatic, charismata kan han tih ho ang chi reng reng a hi an kohhran innghahna pawimawh lungphum atan an hmang a. Chutih rual chuan heng Protestant kohhran tam ber hi chuan thlarau lam thil pek a te hi chu Thlarauin a pe tih hi pawm ve bawk mah sela, chung aia an dah pawimawh chu thuhril, thuhril hi an dah pawimawh a. Hei Kohhran hoah pawh hian kan kan thil pawm dan a zir hi kan biakinn sak leh biakinn chhung kan chei danah pawh hian a lang fo va. Heng Presbyterian te, Baptist te hi chuan thuhril an dah pawimawh avangin pulpit leh maicham a hi an dah lamsar a. Tin, chutih rual chuan heng kan unau UPC te hi chuan heng thlarau lam thil pek tawng hriat loh leh lam lampanga hi an dah ropui avangin lam tual an zuah an zuah zau a. Tin, Roman Catholic hi chuan hemi serh leh sang sacrament lama hi An dah lansar avangin a maicham dawhkan, maicham laiah hian dah pawimawh em em a. Khatiang kha kohhran hrang hrang hian dah pawimawh bik lai hi kan nei theuh mai a. Chuvang chuan hemi thlarau lam thil pek kan han tih te chu kohhran thenkhatah hi chuan Heng tawng hriat loh kan han tih te hi kan dah ropui leh kan ngaihsan em em a nih rual khan Kohhran thenkhat hi chuan thlarau zenawi zingah te an lo sawi thul a. Khatiang khan i Kohhran pawl hrang hrangin kan pawm dan leh kan thlir dan hian ang lo mahse thlarau thil pek hi chu Thlarauina keimahni a min pek Lal Isua Krista chawimawi awmna tur atana min pek a ni a, a vai hian a lem awm lo va, a tak a ni. Thlarau ze nawi kha awm chuang lo tih hi kan chhinchhiah reng a pawimawh a. Mi intawng hriat loh a neih te hi kohhran thenkhatah chuan hman hman chhuan zak em em. Engatinge thlarauin a thil pek a pek a kha hman chhuan zah? Kan Pathian thu ka inzirtir dana kha i a fuh tawk loh vang te pawh a ni tho mai. Tichuan lehkha lam kha kan sawi tui lutuk dawn a, i kal zui kal leh zel ta ila. Ahh. Thutak zawng zawngah hruai lut ang che u a ti a ni. China kan sawi tak ang khan thutak zawng zawng a tih hi chu Isua Krista nihna famkim zawng zawng a sawina a ni. Heta thutak a tih hi thutak thar a sawina a ni lo, Isua Krista awm zawng zawng a sawina a ni. Tunlaiah hian Thutak zawng zawngah a hruai lut ang cheu a tih laiah hian miin Thlarau Thianghlim a chan hian Isua Krista awm zawng zawng ni lo thil thar, thutak thar a hi i sawi chhuah a awm fo thin a. Korin lehkha thawn ah khan bung 11 chang li ah khan Isua dang Isua dang an hrilh a, a ti a. Khata Isua dang tia a sawi kha. Isua hming chu an lam reng, mahse khata Isua an hrilh an hrilh a chu Kraws tel lo Isua, tuarna tel lo Isua. Khawngaihna aia thil tih hmanga thiam channa Isua. Tunlaiah hi chuan sawi ta ila, hei Prosperity Gospel, Pathian atangin malsawmna, venhimna, thlamuanna kan dawng. Chutiang hlir Pathian thu Isua hminga sawi si, Isua tana chah Anna tuarna Kraws thu awm miah lo. Khatiang kha Bible-in Isua dang a sawi kha a ni. Chutiang chiah chuan hetah pawh hian i thutak zawng zawngah Thlarau chuan a hruai lut ang che u tih hian Thlarau Thianghlim changa inngai, Thlarau Thianghlim dawnga inngai, Thlarauin anmahnia i thu rawn puang miah ngai. Mahse, Isua awm sawi miah si lova thil thar sawi chhuaka hi I thlarau dawng inti zingah pawh hian an tam khawp mai a, chung ang chu thlarau thianghlim atanga chhuak a ni lo tih pawh kan hriat tel a tha tel ang a. Tichuan, thu a dawn apiang chu hril zawk anga thil lo thleng tur te pawh hriat tir ang a tia hei chuan zing khan kan sawi tawh. Tichuan, chang sawm palihnaah hian ani chuan kei mi chawi mawi ang ka ta a mi a la anga in hnenah a hriat tir dawn si cheu a, ani chuan kei mi chawi mawi ang. Thlarau Thianghlim hian kan hnena thu a sawi te, kan nuna a rawn chen a, min thlamuan te, min tihchak te, heng zawng zawnga a hnathawhna a a tum ber chu Isua Krista chawimawi a ni. Thlarau Thianghlim ka hnenah awm a, Thlarau Thianghlim thil tih theihna hmangin keima nun kaltlangin i Thlarauin hna a thawk a, chu chu Thlarau kaltlangna mihring ringtu khan chawimawina a dawnna atan a ni lo va, Lal Isua Krista chawimawi a awm nan a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh engkim hi Isua Krista chawimawia a awm nan a ni. I ka ta a mi a la anga in hnenah ka hriattir dawn che u a ni. Thlarau Thianghlim hian Ka thutak ka hriattir ang chu a ti ngai lo va, ka thutak thar ka hriattir ang chu a ti ngai lo va, thutak Isua Krista awm zawng zawnga kha chunga chu min hriattir thin a ni, a tihna a ni. Tin, chang sawmpangana Pa in thil a neih zawng zawng ka ta a ni, chuvangin ka ta mi a la anga in hnenah a hriattir ang chu ka tih hi. A nia, Trinity sawi lo theih lova ni, eh, sawi lo theih a ni lova helaiah hian eh Pa, Pa in a thi, a thil neih zawng zawng kha fapa ta a ni. Hei hi a ta bik, hei hi a ni ta chin, hei hi ka ta chin eh tih a kha awm lo. Eh, thuneihna inchuhna pawh awm lova, helai taka hi hemi. Trinity laia atanga ringtutena kan thil zir tur pawimawh deuh mai chu thuneihna inchuhna a awm lo a, initsikna a awm lo va, Pa ta chu fapa ta a ni a, chu Thlarau Thianghlim in a la ti khan a hriattir a, i Thlarau Thianghlim khan ringtu nuna hna zu thawh khan hei hi ka ka rawn hrilhfiah cheu nia, ka hriattir cheu nia, min chawimawi rawh a ti lo. Isua Krista chawimawi nan a ni. Tiang khan engkim kha Engmah in itsikna, inthiktawnna, inelna, indaidanna awm miah lovin an awm a, chu chu ringtutena kan nun dan tur taka pawh hi a ni a. I Thlarau Thianghlim hnathawh chu chung chu a ni. Tin, vawinia hian i a tawh nana kan sawi lan tel duh chu i hemi Mizote zingah hian rawngbawltu rei tawh tak tak te ho pawh hian Pa hun a liam a, Fapa hun a liam a, tun hi Thlarau Thianghlim hun a ni te an ti fo thin a, hei hi a dik lo a ni. Vawiin thlengin Pa in hna thawk a, vawiin thlengin Fapa in hna thawk a, vawiin thlengin Thlarau Thianghlim in hna thawk. Lal Isua'n Pa leh keiin hna kan thawk a ni. A pe Thlarau Thianghlim an thawk a, chuvang chuan vawinia hian Pa in hna a thawk a, Fapa in hna a thawk a, Thlarau Thianghlim in hna a thawk. Chung zawng zawngah chuan Thlarau Thianghlim in hna a thawh hian Isua Krista chawimawina atan. Isua Krista chawimawina hi a center a nih rengna chhan chu Isua Krista avang chauhin mi inchhandamna chan theih vang a ni. Chuvang chuan Isua Krista hi Thlarau Thianghlim hnathawh hian a laipui ber a ni zel a ni tih kha zainah hian zir chhuak tel ta ila. Thlarau Thianghlim chu kan hnenah kan pian tharin a awm a, a cheng a kumkhua atan a ni. Chhinchhiah kan nih tawh avangin chu chhinchhiahna chu hruk reh ve thei mai a ni tawh lo. Chumi ni vang chuan Kan tisa lo chak lo va, Pathian duh loh zawng kan lo tih pawhin Thlarau Thianghlim chuan min chhuahsan lo va, nimahsela, chhandam hlimna kan nei te, thlamuanna kan nei te, chungte erawh chu kan chan a ni. Chungte chu Pathian hnena kan kir a, kan inchhir a, kan sim khan chung chhandam hlimna te, thlamuanna chu Thlarauin min pe let leh thin. Tichuan chu Thlarau Thianghlim chu kan hman tangkai, hman tangkai tum tur kan ni lo. Thlarau Thianghlim hian min hmang tangkai zawk tur a ni. Thlarau Thianghlim i neih tam tum tur pawh neih tam tum a tawngtai tlut tlut lam pawh a ni lo a, Thlarau Thianghlim in kan nun a neih tam zelna tur atan tawngtai tur te, Pathian tur te zir zel tur kan ni tih ka hria ila, kan nunah Thlarau Thianghlim hi lo laipui sela Isua Krista chawimawiin lo awm zel rawh se. Lehkha ti zawng kha ni ta sela kan thuzir te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se.